kan thil ton makle kanu thil ton ziak tu elar mar ton tuma hian elar mar te thil ton makle anu thil ton mak chungchang kan soido ani ama sain thuziak mi kan ilawa ngai thlak dan in lo thiam mai niang chu kan u nawa kan ton he kan thil ton hi a rei vele deuh to wangin a kum chia kha ka hra chiang to lo ka pa te u naw pali nen ka u le ka naw te nen ramlama an chiri zongin kan riak lut ve a chomi tum chuan alom heng thil te hi kan ton tak ni chutia an chiri zonga kan riak lut kar khat kan riak to tia chuan mamo lam turin ka pa te chuan khua han kal turin min ti a kan an chiri rep sa chu tlem te ya kan phur tur chu pin siam saka he kan thil phur hi kutlong pun du in a khai theya jing cho tuk thon ai khama ka pa chuan kongnom na thleng min han da ti chuan min kir san le ta ani chutia ka pa kal hnu chuan kan phur te chu siam tha in kan kal zui ve maya ngoi renga kan kal mop lai chuan kan phura chuan chuang an lo om tlat mai ka kal thei to thlot lo arit e mai ti in ka phur chu ka han ke top ta maya relo te cholin kal kan siam le ta chutia kan han kal le ta chu ka naw le ka u phura chuan lo chuang hanom le ta tlat mai ari ema wang chuan kan phur chu kan teu le top thina chuti renga kan kal lai chuan mi lo wat thom chu kan hreta a chu lo wat thom kan hriat nu chuan kan phura lo chuang ve thin chu are ta dai mai ani ma se re rial lo hle mai midang thom kan hriat phak to lo na china chuan a lo chuang le ta mai ani chu kan hlawin ti ngai na takpo kan hre to lo kan thei ang chuan kan kal ve zela tlai lamdar ni vela chuan khua chu kan lut ta ani kan phur te chu da felin kan mamo ho chu lam khomin reipo om lo chuan kan let le ta kan han let le nu chuan hlawna ne na let ta kha kan ni boka kan kal chak to khop mai kan ni pa om ve chun kan u la chuan ke ni ai ma in ala hlau zuya kan hoi hrek reng mai ani ti chuan kan re na chu thim do na kan thleng khata a ka pa te hne na chuan kan thil ton te chu kan hril ta veka kan hlo zia te soin kan ri hluai mai an thei angamin hnemin zan ria chu kan kil chhun som le ta a kan ria na hi lui kam mai ani a kan ria na tlang koi ni vela chuan kan khomi ve tho mi pa pathum hi an riak ve bok an ni pon ton chu an lo nei ve nual ani ome ti hian an thil ton chu min hril ta a an chiri zonga kan vak kual tlai lamdar li vela chuan kan thian pamuana chu min lo hak lok la ka lo chuk le thuayang ti in kan chak lama chuan ka han kal le a chutia ka kal hnu chuan relo te ya ka pia dewa chuan thom ka hretran ta ka thian pa ni yang ti in ka han aw lo lawa ma se chana ka dong lo ka han u ma relo te ya chuan ka hmuta thian pa min lo ngak te ti in ka ve zela ma se hoipo alo hoilet lo reng enge mo chen ka hnu po chuan ka phathai ta reng lo mai chuta har chok deuh thutin ka thian pa chu ni se min lo ngak nge to ang ti in ka ngai tu a ka mi chu ka thian pa ni lo ti chu ka chiang ta arang chuan kan buk lam chu ka pan thale ta ka thian pa la chuan kan buk thlen ma dewa chuan min lo la ngak char chu ni in engdang ma zong boi to lo chuan kan ho ta ni kha ka mi kha mi pa fedruk vel sang kordum fual ha lukhum dum khum ni mai in ka hria khati anga kha chuan mi hring pa ngai chu ni se min lo ngak emo ka biak po khan min cha nge yang ka pi tha em ni yang le kanuin min hrila ni a ka u tet lai kanun min pai lai thleng ani ome kumsang ka zakwa somkwa baruk vel kha ni ta in ka hria kanu soi hi a soi angin kan soi mai ange
kan hriat thiam thei zawk nan kanu le ka u nen chauh hian kanu in min nei a ka pa boral hnuah kanu chuan min tul pui ta ani tichuan kapu te kan bel chang pawh a awm ve thin kapu te bulah chuan hun engemaw chen kan awm hnu hian kan lo pem chho ta a kan nu faza chuan kan khosa ve no thin reilo te a ka u chuan pasal neiin hmun dangah min awm san ta a kanu nen kan pahnih chauin kan khosa ta ani tichuan tuna ka pasal nen hian in neiin fapa kan nei ve ta a I u hi ani a I u te lai hian ipi nen kan pathumin kan in chete a chuan kan lo oma chutia har sataka kan khosak ve lai chuan kanu chu adam lo ta thut mai anat na po han soi turem em om lo hian ana chu azual zela zan khat chu min thutir ula ka hanin thiar te ang atia keini po chuan chutia lo ti ta ka chuan kan thutir ve maya kan han bele thin min chang tha pe me ulo ka hlau thong chuan ka han ko le a kanu in thiar zo to em tia ka han zo chu kanu chuan min be to su ti chawin min changa chutia min chan zo chuan a kelama tang chuan kanu chuan min lo lim san reng to chu lo ni in reilo te a chuan kanu ka nei chhun chuan min kal san ta ani hemi hun lai hian kanom na lai hi alaram tuai ve em a thenom po kanin hlat hlom khop mai arwang chu kan thla liam ta a kanu thia tanga kar hni hnu vela chuan ipa hian ram min ria bo san alo ngai le tamai si chutia min ria san hnu chuan kanu fa chawin kan oma zan khat chu I u hi atrap tamaya a hmela chuan lawa nei ti hriat tak mai hian a hoi kwal le thina ka han thlem pun abang thei si lo kanina chuan oime thutna bench chu ala oma chumi thutna chuan bati chu chiturin kan mun pu te chu kan thlep fela kan bati chitin a en phak lo chin chu a thim khop mai chutia ka thle fel mol lai chuan I u chu alo trap le tamaya ka hlau ve deuh to in siamila ipu te in lama variak phei mayang tia kan in siam mek lai chuan I u sin tur puan kan ban lai chuan thuthleng hnuai lam a thimna chin atang chuan ka kere ka hian kut vot tak mai hian min lo man thut mai ani chu ka tre chuak deuh thot mai ka hlau lu tuk chu mu le mal po nei lo chuan puan chu la in ka tlan chuak ta ni ipa lo ho chuan kan thil ton te chu kan soi ta a min ria san du ta bik lo ani ipa ria ka lo ho chuan kan thil ton te chu kan soi ta vek maya ani po chuan min ria san du ta bik lo ani zana hian thom neu hi hriat tur a awm deuh renga zinga kan han thowa mai chem kan han tum hian kan thuka chuan kanu in adam laia a thlai chi ala khom chu alo om le vek zel ipa hian a uya ni ang adam laia a thlai chi la kho ani a kan china phal lo ani ange a ti ta a ti chuan kan la khoma a thlana chuan kan va phum le ta ni ti in min hril ka thil ton kan soi le lo ka nge heng ka thil ton mak te hi ka oi ngai lo thil an ni a ma se atak nge han ton hi chuan adana lo dang ve khop mai engpo ni se soi tran top mayang o kum sang ni som pathum kum khani ta in ka hria kan chung ten ramlama min ria bo san veka wangin kan nu pa chawin kan in chu kan lo lu alum ve a chung hun lai chuan fa po kan la nei lo zan khat chu kan pa nen thim tir tangin kan pin dan lama kan mu zal ve mai ani chutia kan mu kan ti dun mel lai chuan kan in kongkhar kan chawka lami chu an lo pot hong rup mai hian kan hria a kan in hi kongpui le kongpuin kara a oma kan in sum huna hian maupum kan hmang mai thin chutia thamung taka kan om lai chuan kan kom chak kongpui tang hian ron tlan thla thawm hi kan hreta kan sum huna chuan alo tlan lut ni mai in kan hria chuta kongkhar chu aron pot hong thuai ni mai in kan hrele a kan pa nen chuan in en rual thotin
kongka kha I kale motia ka tia tunge lo lut ti in ka han zota ma se ka khara lom va en te min tia ka va en nak chuan tuma hmu tur anom lo mai pawh ni lovin kawngkhar chu fel takin alo in kal leh tho sia ngawi rengin kan mutna lam chu ka pan leh ta a kan pa chuan min lo zawt ta nge ya ma se tuma an lo lut lo ti in ka changa mak ati khop mai a hnuwa pawh thawm hi hriat tur a awm leh zeuh thin chawka kan thleng rem te hi alo tladar leh vek thina chawka lamah han kalila kan pindan lamah chuan thawm chu a awm leh zel si a kan hlau ve thei khop mai ka up hei chu kan inah chuan ria pawh a riak thangam tawh meu lo chutiang chuan hun engemaw chen thawm chu kan hria a engtik lai khan nge a reh tak mai pawh ka hre tawh lo tun hnua ka ngai tuah leh hian eng thil nge ni anga tu thla nge ni yang ti hi ka ngai tuah pawh hian ka hre chuak thei lo ani ole he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo met ve pot mai te le tin I thil ton ngai nom tak tak te I chung te inu le pa I thian te le I pi le pu thil ton ngai nom tak tak beng war thak tak tak tham lal ta na uyom tak tak te kha he number kan ta lana hian ron thon ve ro le ka thu chiar te min lo ngai thlak saka wangin in chunga kalome